Theih chu a mawi ka la ti e khei ka lawm tuk e nia ka aw hi nia a mawi a in bengah lo mawi ni chu ka lawm lutuk a ni a chuanin hei tlem in nia ka thau chho ve deuh a hei hmai te pawh mahse mawi ka vun in nem lutuk a maw hei. Hei hei heng lai te pawimawh ka vun chu hei hei pawh fan vek theih nem lutuk ka vun. Hmm ka lo tel ve e lo tel ve rawh lo tel ve rawh hmm no bye bye Christy Lalnunfeli bye bye. Aw chhenkual 11 i rawn join a bye bye umm aw i biang kha ka pi leh chak ni chu i vun pawh USA colour tawh khawp mai khan hei chutia mi a a dik a dik thei lo zawk alawm ka vun hi maw mahse ka dum chhel tuk lo a keimah hi Aaa ei ngo bye bye in hming hi chhiar har thei lutuk a a indah dan hi hei hming chhiar awl deuh deuh chu Zualtea tih te Zau sorry Zautea tih te ka hei Chhani tih te chhiar awl em em a umm mi awm tawh hle mai e khai kaih deuhin ka ngai tawh cheu a ni umm amaherawh chu hei US lama kan unaute. An lo fel em em mai a, min lo duat a, a lawmawm min lo ngaihtuah reng reng suh tih kha kan sawi duh a ni. Bawkin a. Janice. Bye bye. Aw. A lum lutuk maw mut dawn a inbual ngei ngai. Lum lutuk lum lutuk. Aw te te i van tawl bye bye. Marami. Aw, hei tho si hlo an ti a maw? Hei hetah chuan ah hei mi hi mi ngun bun hi rim a nei a, hei rim na reuh lutuk. Min lo bye bye ve aw NNE shop te bye bye u umm. Nail polish ka hnawih lo hei nail polish ka hnawih lo hei nail polish hnawih te bi rawn ti. Hei ka hrelo le mahni khan ka tihfai tir atah khanin eng emawni thil an hnawih aniang. Nail polish han tih tur chu ni lo in ka hria. Catherine pawh bye bye aw. Daisy a bye bye. Umm mahse i kut tin kha a van tle ve. Nia ai chu ka tih chu hmahnia maw ka tih fai tir ka kut tin hi kan lo tih fai ang che min tia chu chu kan tia tah khan eng emawni chuan hnuai mahse i a fim anin ka hria kha kha nail polish tho mi ka hre lo eng eng emaw kha a hnawih mahse hei colour engmah a awm lo a umm Osama bye bye umm. Khawmaw za min lo puk tir teh na hei ka rawn thawn nghal e aw nia ai ka awmna hi light hnuaiah ka awm bawk a maw light hnuaiah ka awm bawk a ka lang glow mai mai ni hi engmah ni lo umm mipa chuan tih kha dum thalh tur an ti kha aw. Chang chu ka duh a eng mah mah deuh thin a kei pawh. Chuanin kan sawi leh duh chu charity chungchang aw charity chungchang hi leh pawisa chungchang hi rawn sawi lawk ka duh a. Hei charity te kan han kalpui a kei pawhin ka ngai pawimawh em em a. Ah ka phak ang tawk tawk mi tih ang te chu ti thei lo mah ila ka phak ang tawk tawkin ah tam pawh kan ti thei lo a. Ah tiang chuan kan han ti ve hram hram a ama amaherawh chu ah hei kei pawh chhungkaw chawm ka ni a chhungkaw chawm ka ni a tah te chuanin chhungkaw tan ka mamawh ve a leh ah keimah nakin zel a ah ka hma hun zel ka ka future zel siamna atan thil tih tur hrang hrang te ka nei a tiangah khanin Ih keimah private hian mi rawn dil hi an awm thin a, khang te eh eng nge niang eh khang te kha ih ka ngai pawimawh lo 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 lam ni lovin ka ngai pawimawh vek cheu a, ah ngaihdam ka rawn dil zawk cheu nih chu. Ka ngai pawimawh vek cheu a, amarawh chu kha kha ih a changa ka lo tih theih loh chang te pawh a awm ve. Khangah khan mi lo hrethiam hram hram turin kan ngen duh cheu a, tichuanin eng nge nia in mamawhna te chu sawi eng nge nia hei eng nge nia pawl thil angah chuanin sawi chhuah te pawh a in zak ve deuh thin in zak ve a zah eng nge then te chuan an zak ve deuh thin a, a awm ka ti lutuk a, mahni harsatna te tiang te nge mi ina mi zawng zawngin a hriat te hi a tha lova, a kha chu amarawh chu keipawh ka hnena rawn thlen te hi tihianin ah charity group kan nei a, khangah khanin ah hma lak chhoh zel te kan lo tum ang a. Umm tiang chuanin ih kan ti thin dawn nia ahh pawisa puk ah pawh hianin ti hianin ka thliar a ahh keipawh ka tunhma hunah khan ka sawi fo thin kha ih mi pawisa puk loh hram hi ka tum thin a ahh tiang chuanin hun ka hmang ve thin a ka thawk chhuak tam chuang lo mahse ka thawk ang chhawt chhun te tikhanin ka englo ve thin a, kut ke kima kan la dam a nih hi chuanin eng hna pawh hi thawk hreh lo ila kan thaw phawt chuan a awm em em dawn a ni. Chungah chuanin ih retheih chang te pawh kan nei ang, hausak chang neih chang te pawh kan nei ang, chuvang chuanin khangah khanin ih rilru kha a eng zawngin thlir ila beidawng nghal mai lovin tih kha kan sawi pah duh bawk a ni. Ahh chu chu kan rawn sawi pah duh a, a then te chu eng emawni loan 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 rulh na tan te tiang chi te khan min rawn eng lo a, khang tiang kha chu a lehlamah tanpui chu an ngai tho na chungin umm ka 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 eng nge niang khatiang kha chu umm a second ah ka la dah a ni, chhan chu a mamawh tak tak ti mai ang. Ih, mi rethei tak tak kan tih ang hi an awm a leh damlohna mi rethei ah pawh damlo harsa zual tak tak an awm a, khang ta kha kan in reserve ve hram hram a ni tih kha kan sawi leh duh a nih chu. Umm. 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 Chu chu kan sawi ve lawk a nih chu. Umm. Hei sap ramah te pawh hei tunah sap ramah ka kal a, Pathian khawngaihna zarah leh in mi duhsakna la tla hlur an uang suh aw chuan ih hei sap ram ka thleng thla ve a, sap ramah hian maw hna an lo thawk nasa khawp mai hma pawn ka rawn dah chhuah tawh kha a then te pawh chu min lo sel leh a khang te kha eh mahse a hna in thawk nasa ania tleirawl te te hian hna in thawk a hna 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 thawh loh in hlau ber hetah chuan ih chuvang chuanin kan ramah pawh khan hna thawk ila ih taima ila chu chu a fuh ber a ni vawi leh khat a hlawk thur erawh tum lo ila kan beih ve hian ah kan beih ve na hianin hlawhtlinna leh tiang kha eng nge niang harsatna tawh te harsatna pal chhuah dan te. Kan zir phah a ni tih te kha kan lo sawi ve mai mai duh a nih chu. Umm hei WhatsApp lam hi en kawp deuh hi ngai bawk maw? Aw.